Namcham pasal tha kol kunga bung som pangana ziak tu adriala pa punte valu pa in mutahan rotta ka chuan munna te phar sang sangin kol kunga po thom vunga bula chuan amu verana tlangwal te chuan puan chu vom khom sakin asin sen lo khopatam an vom khom sak ta treu mai kol kunga chuan angai lo hei ka thua khop chu ka nei alom ti ma se tu ma chuan lak let an tum lo awang chuan a om ta nuk mai karlova an bo ruak chu thei ngilin an mu hnar ta bor hloma atuk jing war triana tlangwal te chu tho sang sangin ro kunga lo tho chuak chu kol kunga chuan panin triana voinlam enge thoi tum deuh alo ti vata ro kunga chuan tho tum em anei lo thu a hril hnu chuan kol kunga chuan chuti ani chuan ka u nau nu sang zuali thlo ma tlo puilok katuma chumi pa chuan ther hlo eng ilo kan zong chin don em ni in pe chuan a han tia ro kunga chu lo phur kher mai lalfa pa silai chu kan nei ve ngei bok nangin ke karam mi lo lutuka hol po ka hol chuak ngai me ulova pasal tha nung zui ro ka chak viavania ti pa chuan anui zui vura an trong thom chu thom vunga po chuan lo hria in lalfa pa ni zana wang khan min ngai dam don nia konge lal hne na chuan ka han langa nge ati zui zata kol kunga chuan ro kunga chu mit mei zavin thom vunga chu an zui ve tak na la lal in an thlen chuan lal pa po lo tho to in thom vunga ruala kol kunga le ro kunga a mutele ro chu a thathiam lo kher mai ngoi reng chuan lal in chunga chuan an in zui luta kol kunga chuan lal pa kan lo tel ve hi mak poi ti viu mai thei ti chuan bula han trante te phota chuta lal te an hon nuwa thil thlen dan zong zong a soi nu chuan lal pa kal khama chu thode huain lalfa pa nge iril ruwa tha in tuklori minam ple mai kati thom vung nang po lalfa pa awang chavin kangai damang che ale pekaom tura nilo a han ti chara thom vunga chuan lalpa kalome ale pekaom hau lovang lalfa panun dan moi taka wang hian ka zakin thil tam tak min ngai tua chuati rani ichunga le lalfa pa chunga kalom hle mai ti in nuai lam bi chuan amit tui chu a hru zau zawa lalpa chuan tlangwal te hi nu nau te ma chuan le en berin nia nun dan moi lan tir ram itum don nia zu khom to ro ule ati ta ka chuan an chuak ta naka kol kunga chuan vunga voin chui man chuan local vela hei ro kunga nen va chu kan lo tuma kapu te vaw vela khuan sakhit lo te kan charta klawa kan ti dewa nui sang chuan a han tia thom vunga chuan e khai in bula kalin phal phot te chuan ni te tuke a tuk chuan ei khama kalo som phei don cheunia ti pa chuan an in then ta nga la kol kunga po apu te in a thlen chuan zan lama zol bu ka thil thleng chu zoite te chuan a han hril dapa apu la chuan katupa kan khua chu thil thamin zirtir ani hot chu mole ni e thom vunga hi a shova na in mi po hian an soidu thin khom mai eng po ni se tharumai chuan thinlung in hne sakhi alo hlu in alo chiang bermai an ti thin hi adik nge yani don chu a han ti bau bawa sang zuali tui choi po lo hongin rong bol chu atran zui ngal mola chu ti lai chuan le ka pui chu aron ri deuh dupa kol kunga chu rang zat chuan atlan chuak thuaya sang zuali chuan alo zui vat boka sai ral lian tak mai sakhi chal pu chunga le ka pui alo ding sang zuali na mu rual chuan kol kunga chu abo deuh roka kol kunga chuan oho buang pui so me min lo pe elo minan mu palang cheo ti pa chuan a han lak saka buang puya chuan mei hem vatin alo liak lupa kol kunga chuan buang pui film khur takin letla nakina kan local dona ta chuan kan in mudon nia
ati chuan buang puya po chu fim khur tak chuan alet ve ta ngal vata sakhi chal in chunga a han choi lu chuan apu chuan mak ti zatin alo en hawa katupa kha sai ral kha ichian tina emni a han ti he hoa kolku nga chu lo bu ngat pa chuan thil tam tak hril tur che om ma se nakin lama o hey sakhi chek iei chak boka ka han puange ti pa chuan apu chu a thlek nui vara kolku nga chuan sakhi chu pua sok sokin a chek chu a han siam zunga apu chuan asadang kha chu lo da top mairo nakina inchua huna ipi nen kan lo rep don nia ati awang chuan thil dang chu abuai pui ta zoka tuk chuan ei ma chuan asilai te chu a han ti fa in a zen te chu lei kapuya chuan ni sa a an pho chuaka reilo te a tuk chuan ei an peita ka chuan a thian thar te lo thlen ma chuan an bar ta soka pudai lo va chuan tuk chuan bar lai chuan fiam thu ti dewin tukin chu ka hnuk te hi a ul deuh tlatin ka hria a han ti chuan an nu chuan i sakhi chek ei chuan a vel deuh chelo nui chung chuan alo ti vata pudai lo va chuan a chawmuam chu a phu deuh thota an tuk chuan ei chu an hlim dar kher mai tuk chuan ei kham fel chuan roku nga le thom vunga po reilo te a an lo lang ve thuaya sang zuali po alo in pe to boka muang chang lo chuan thawma lam panin an kal ta ngala sang zuali ta thawma an thlen chuan azau lu tuklem lo na in bule thlai vel churin ai takin alo tharewa thama chuan in zuilu damin tham nam thla ka chuan thlifim te dongin an han thu thandai te phota kolku nga chuan ti khan lo thu ula ka unau nu hi thlai ilo kan vai pui lokange ti le chua chu rual ngal zata lo lu lama chuan lo thaw zo lo tlem chu lo omin chu kolku nga chuan a hmu chuan thlai lam po ngai sak lo chuan a bung ngal mola sang zuali chuan kha chu ni danga ka ti mayang ti ma se shelo ang mai chuan a bung mol maya sang zuali chuan a thlai lak sa thama zuk thlen thlak pui chuan roku nga chuan khonga thian paku nga chu alo ti vata sang zuali chuan nuam ti chi alo chuan khilai lo lu lama khian tlem thloba kauma kan zo lokange ati deuh thala lo mole ban deuh chal chuan a han tia chu vele roku nga te pahni chuan an chem pui la in kolku nga omna lama chuan an tek chuak ve ngal zata kolku nga bulan han thlen chuan an phun dun deuh ngala atiang te chumin lo au mai tura lom rei thlo po ni lo hi ti pa chuan an bung zui ve ta mola chun chofa khuna meu chuan tlangwal pathum han thok tak chuan an zo ta der mai thaman thlen thak chuan sang zuali chuan a sarep ken le thlai ra eng ilo vel chu alo bai pol nuai maya athil chum rim chuan pum lam chu afan rain lim tak mai chuan chun cho chu an fak zui ta mola tham nam thla ka chuan vai bel chu paktal talin khoi lai nge kan han kal chinang ti pa chuan an thlir deuh wanga thom vunga chuan kulam khu kan zu kal chin don am nia mani pon ngal chang lian tha deuh mai thar puya te pa fa in an mu thu an soi khamo alo ti zafa chulam pan tur chuan ril ru chu an siam ta ngala kolku nga chuan zual boy ipur siam pain thama hian min lo ngak mai la kan reilu tuk lovang chumo ti pa chuan luimong lam panin an in zui chuak ta hloma lo mong luya tang chuan thlang lam ruam zo chuan ngoi rengin an kal thanak naka ngun tak le uluk fe mai chuan sahnu chu an bi pa zel boka fing thum om zet an kal nu po chuan engma nu thar om po an mu tak lova chuan an beidong chu an let le tang nge a lo an thleng chho le trap ti chuan mei chemang ang treri chu hria in man mo takin an tlan ta hloka lo mong tui khurbula chuan savom sum ruk zat tur hian sang zuali tui ne na lo om chu alo din chil run mai chu ni in
kol ku nga chuan asilai chu ro ku nga hne na rang taka pe in achem pui chu ahan phor ngal zata zual boy lo tha phang reng reng su o ti pa chuan hnim chu aton chhorop rop mai anunga chuan thom vunga te pani chuan an lo thlop ve vat boka chu savom chuan kol ku nga te thom chu hria in rang takin alo in her vuta ke nung lama din ur pa chuan alo in ro sadum dum mai ro ku nga chuan thiana kha hei isilai han ka popte aron ti deuh sa kol ku nga chuan nilovea ka unaw nu ati thabar mana kan infiam pui reng reng teang infiam achak view te po ni famiang alo ti du lek sawa achem pui chu hum nget savin apan ta chek cheng mai savom po chuan ama hlau hau lo tu chungun tak chuan alo melding ve ngar boka a thian te pani la chuan pui ta nge po tilem lo chuan kol ku nga cha zia chu makti in an lo thlir top mai silaya ka thei reng si chem pui ne na pan ma mai chu makan ti top thei lo fani savom hnunga chuan sang zuali chu alo ding kur hlok hloka kol ku nga chuan rang takin savom chu hnai chil thutin achem pui chuan arem lai a chuan a sat ta zot mai savom mang ang tal buai lai tak chu a mui no bung rum khop chuan an sat zui sok maya savom na tilu tuk chu kheka han tuma a khek thei si lo chu a vir chung mai kol ku nga po rang taka in siam rem vatin chu savom lo hoi chuak chia chu a kai za pahnia chuan a han sat zota savom chu ale tatual maya chu vele aluru ke buai khopana chuan a han chip thlang me chu thole tur zia za ngani tolo thom vunga te pani lo thleng thla chuan kol ku nga chu makti tak main an lo thlek deuh ha ro ku nga chu har chuak thutin sang zuali hlau khur hlak chu a that lo zo pa chuan a han nema kol ku nga po savoma thi meu chuan tholoi loin alo nui deuh vara thom vunga chuan savom chu han bel chiang vela sumruk thama tur chu ni ome kol ku nga en pa chuan nga tinga silai khan ikap man reng sia chem tum ne ni be ngot mai le makti mel tak chuan a han ti deuh ha maya kol ku nga la chuan ol sam te mai hian infiam khat emalom alo ti mai si chem tum ne na savom be chu infiam na aninga yem ni thi hlau mi lo ti na ni ilek chu atiloi ru mai chutia thom vunga thil soi bor lai chuan abul lokatang chuan sairal lian mangkheng hi ngoi reng chuan alo chuak zana thom vunga hlau lu tuk chu aper hian aper dor mai kol ku nga chu nui za fe mai chuan alo nui ora chu sairal chuan kol ku nga chu panin meihem vat chuan kol ku nga bula chuan ngoi rengin abok ta thena ro ku nga le thom vunga chuan hlau takin an mit sir chuan an thlek deuh ha maya kol ku nga chuan buang pui ka unaw nu so thama han chho puite ke ni po kan lo chowang a han ti chuan buang pui a chu tho tharin sang zuali bula chuan a phei chata sang zuali po chuan buang pui a chu jing lama a mu to wangin chuti lu tuk chuan a hlau to bik lo sang zuali chuan tui chu khirin buang pui a chuan ngoi rengin a zui ve boka kol ku nga chuan vunga thingtuai nang han sat la thama kan zon chho mai don nia ati ta ka chuan phuzukin thingtuai sa tur chuan vunga po aliam ngal zata ro ku nga chuan kol ku nga chu pan na in nang himi hringin i chiamo ti pa chuan kol ku nga dar vel chu a han met vela kol ku nga nui chu azangang mai nui kur chung chuan mihring muin min mu meu na nge a han tia ro ku nga in thiam lo le deuh si chu ti vak ngai na helo chuan ariat noi vel tamai maya vunga po thing tuai lian thaleng long tak nen lo le tin savom chu zon thei tur chuan an han buat sai zunga kol ku nga chu hnung lama tangin ro ku nga le vunga chu malama chuan an tang du na an hei ha chho dap nu chuan tham ko chu thlengin arit boka an han ngat ri deuh dup maya
kol ku nga chu wawa lu nal vatin reilo te a changel na pu borla chung chuan alo let vele mai boka changel na chu pha sok sokin savom sa chulian pui pui chuan an han chan dar taloma kol ku nga chuan in sadu lai lai kha han thliarula mani du tok theu kha kan a khong mai don em ni ati chuan duam lu tuk lem lo theu chuan an ak ta far hloma asa atam tham boka anin hon seng lo na sahlom kher mai sang zuali chuan kau kapur ve donem zoite chuan han ti sa kol ku nga chuan don lo ve hei aya satui kan la rep treu don alom alo ti ol sam the na abak chu kol ku nga chuan buang pui idu to khe ro le a han tia buang pui chu tho tharin a khel rita bop bopa an han in siam sang sanga an in pe nu chuan buang pui a thil ei lai chuan kol ku nga chu thlam lu ka a thu in buang pui local te a han ti chuan rang takin alo tho thura mei hem vat chung chuan kol ku nga bula lo phein aron nul thuaka kol ku nga chuan mishing ang maya bia in mun dang danga wak lo la mishing mu turin om hnai su o tin kamamo thuta ko mai thei turin lo om bokla tia abiak mol lai chuan ro ku nga chuan mishing biak takin I bengota I tonga hre thiam om silova aron ti de lunga kol ku nga chuan ani chuan tonga hriat lo en chin nan nangma kha sero kan ti chin don em ni nui suk pa chuan a han tia ro ku nga hlau chu angoi ta le a thom vunga chuan I soi fu vak na nge ti pai na lo nui vura ro ku nga chuan kutum alo mu zau zawa chu kol ku nga chuan mu in anui pui zui vara hon ko nga chuan eng ema soin an phul hlut hloma ro ku nga chuan voin zat chu thil oi om lo thil thleng nge si mit nge in ka han mu chu awan nei thaker maya ka mit nge chuan mu lo wila chuan oi lo tur ka nga mai ati ta ka chuan vunga po chuan alo tui ni ve vat boka sang zuali chuan uvung ni jan chu ka pa in sakhi chek ai chak zia asoya tukina buang puyan sakhi chal kan ina ronda sakto bokasin keipo ka mutir chuan ka hlau lutuka ma se voin kha chuan ka hlau to lo alo ti ta siama chu thu an shale ze chu ka havin sang zuali chu an en run maya kol ku nga chuan thu tak deuh zokin thian teu buang puya chanchin kha chu midang hena in soilo ram ka be sei a han ti chuan ro ku nga chuan soilo thailo khatiang ang te chu le sai ra le mishing in thian po kan thian ngai lo chu alo ti bawa kol ku nga chuan chu ti chu zan in lama in ina karon len tir mai don em ni ati chuan an vai chuan an nui ta hok loma chutian ti bor lai chuan lungdo po an thleng ta reng mai vai bel te zu in an han thu than dai te a ti chuan muang chang in kho chung lampan chuan an in chom hong le ta naka kol ku nga le sang zuali ten in an thlen chuan sang zuali chuan anu le pa bula thil om dan le thlen dan a han soi chu udai lo va chu lo chek tlak maya zual boy una pa I thawang hau tu I nei chu van nei hle mai kan khotlang wal nen ngot ni ta ula chuan ngai tua po ka ngai tua ngam lo I van nei tak zetani chuti ni lo ngat se zong inu le pa hi trapin kan kun tlok nge yang a han ti chuara sang zuali po chuan ro ku nga le thom vunga point chet na chang an thremi lo ka hawin hlafe atangin an lo thli ringot mole a han ti zui zata an savom sahon chu rapa chuan an han vom kai zunga udai lo va chuan a thau boka tui ngotang ka tu pazara karap chung po sarepina khat dul mayalom le himti hriat tak chuan a han tia nidanga lem an rapa chuan eng sarep ma a om ngai lo reng ani sirte lama ve thung chuan aiza male sang bera chuan eng tinge an thian pa chu alo lan le ang ti ngot chungai to in
kot sualam chu ni tin an thlir all lova ma sen thian pa chu lan tik ni reng reng ain her chuak thei si lo ngur pui po in ni khatte ma a u nau pa chu ngai tu alovin a om ngai lova tun ma asir telal in chung lim tak thin kha chulal in chung chu lua tu om lo ang mai hian anguin are thia renga mun puilam u nau te po an hong to in khon bol upa man lu tale suak tlaya po tun ma zong a in lal ina po an lang khatin lalin kalchak na po an nei meu to lo sir ta khuwa chu kol ku nga om lo atang chuan kim lo riau ang hian angui de urui reng maya chu chulal rang vela po chuan hria in aril ru she om ti le in sir chu hoi ngai na po hello hialani ama ngei po chuan alal in chung tak ngil po nuam tina nei to bik lo anu puile afanu hlim lo amu phei chuan athil ti sual poizia chu hril non kher ngai lovin a hre chiang deuh zela tui bo nu ru thei to hek lo le atuar tlok ani bermai mun puilam po an lal fa pa le tlangwal pakhat kutbung rumalo hong an mu chuan an thin rim chu lau tual zola chuan rang takin an pungkhom ngal tuawa lau tualiana chuan a fa pa te a mu meu chuan hei enge omzia pakhat khan thu dik tak han soi teu thin rim okhur deuh dat chuan a han tia tlangwal pakhat chuan thu dik tak chu zep then le bel nei mi alo chuan a soi ta vek maya lalfa pa chu ngoi rengin akun ngal maya lalpa tualiana po chuan soi mai tur shelovin angoi ve tareng mai chuta zoite aron tong chuakin in van duina poi kati rualin in huang lo in daima mani don chumale thin rim ve tho ma se a han ti tadai mai chu lalfa pa chuan makti mel tak chuan apa chu a en hau maya engma soi zui ngam hek lo le lungoi lo zat chuan a thu tum lu tamai kol ku nga po zanri ai kham chuan apu nen enge mo soin vaibel an pak dun tala khoi nge zolbuk lam kan chuang kai ma te ang ti pa chuan zolbuk kal tur chuan ain siam mola zolbuk ka thlen chuan tlangwal lo om le valu pa le pasal tha ho chuan an lo en deuh hreka ma seng ma shelo ang maya omin ngai poimo lem lovin mei pui bula chuan thut muna han rema valu pa than hlira chuan lalfa pa voin lam chu eng tin chi mo savom chu I han beya thu chiang hriat chak tak chuan alo ti ngal vata kol ku nga ero chuan valu pa chu tiang po ka va hre velo ve makti mel tak chuan alo ti ha thunga zolbu ka om te chuan thu chiang hriat chak viu ma se kol ku nga ka tang chuan eng man hre don chuang lo ti an hre thiam maya chumi ruale ro chuan mi chapo lo takani ti ero chu an hretel ngal thung tlangwal leng hong te chu lo ho khom trakin thom vunga po ngoi rengin alo luta anu khoya ro ku nga po lo lutin ngoi rengin mut na lam chu apan ngal nala valu pa than hlira chuan lo fiamin rova chu du lo rai ang lava iom te tlata voin lamin thil ton vel chu min hril don lom ni alo ti siama ro ku nga chuan voin chu nula pakhat tlangwal pathumin kan zui ti mai lo chu soi tur po ka threlem lo ati ve mai boka midang ho chu an lo nui deuh hak hloma valu pa bok chuan in soi thadu lo riau maya vunga nang han soi chiang lo te a thoi tham ringotin min hrila bengi tivir ting tang le ngal hriat chian chak tak chuan a han tia vunga po chuan mei pui bula thut pa chuan thil thlen dan chu chip chiar tak zep then nei chuan a han soi ta dapa a soi thiam boka ngai nom ti si ngai sang taksi chuan kol ku nga chu an mel le zeu thina atop kharnan chuan kan phur seng si lova asa thalai lai in abak zong chu sapui cho kan nu chia ta ni kha an purve khopang le ti pa chuan a han ham deuh baya mun na lam chu panin kol ku nga bula chuan avamungo tarenga tlangwal leng an hong kim ta boka
valu pa chuan muta han rot ta ka chuan tu ma beng cheng lovin an muta far hloma then khat chu rei lo te a an chhum so ngal bora kol kunga ero a hartel tel thunga an kholam te a thian te hole a ungur pui ta chu angai tu kai ta zela engtika tak in mukhom le theyang moti ta chu angai tu ne neva dik tak chuan a ungur pui chu angai bik ema a ungur pui mel a mu hi chuan ha viu ma se a ha te hidam song hian a thathin chu tiang thil vel angai tu kual zel nu chuan zan lai pel that nu a ani po chu amu hil ve ta nge a kol ku nga chu var triana thovin ngoi rengin in lampanin a hotanal nala leika pui bana a ipte le chem pui da sa chula in ram lampan chuana chuak ta ngala thing tuai le ruwa amu ang chu satin a tron khom mola puli zettur a tron nu chuan tel khat chu punolin a ho pui ta nala ngoi reng chuan kota da in ada sa thiar tur chuan alet le tafata atel khom sa a thiar zo me chuan ni po alo chuak du to mai in chunga chuan lutin api chuan me alo nun me ka sang zuali ero tui cho in aliam dai to thum kol ku nga chuan a pu lo tho chua chu ngakin tap chak zola chuan api ei rel na bula chuan a thu khar maya nakin dewa chuan a pu po lo tho chuakin kol ku nga bula chuan thutna a han rem te a katupa voin lam chu enge ti tum deu ti pa chuan vai bel chu a han beng nia pa kol ku nga chuan eng dang ti tum em lo ve voin chu hei ruwa tui tlak tak ma in hi do thatangai riawin ka ria ka om chung hian ka han ti chin do ne mo ka ti dewa kama mo tur ang po ka chenga to boka a han ti chu a pu chu alo nui de fara na changi hle mai ka tu pa nge hei i muang hian ram nuai kal thei to hek lo le ti hian kan om ve ta no chu ni hi ipi hian kan inarop to sia tro hon hi ka hu phur e mai ati fo thina kumin chulung muang takina om thei to do na ni hi ati mek lai chuan lalmual lama thom ri de hul chu alo chuak ta tlak mai thom chuan han ngai thla chiang dewa pudai lo wa chuan buan mun kho an ni le ngai don chu an chim om thin te nia a han ti chara kol ku nga chuan kapu eng ti zo nga chim omin mo alo ti vata pudai lo wa chuan tun ma deuh khan kan khua min lo runin kan khua hi hal nge chia khua ni in du ti in kan lal du an thlan tira lal kal khama chuan nu nau in le lo nei lo ngota om ai chuan ti in chia khua ni chu athang tangota du thlan tur dang vak om chuang hek lo le kum thum chung ti kha an in rem na khania hei kum nga zet chu aliam le tareng mai chuti chung po chuan kum tin chia min la ron dil zia maya kan lal ta chuan khamin lung oi lo viu ma se an pasal tha suang rau na zet mai mo ka khi ngam om miu hek lo le kan pele nge thina ni akham om tak zetani ti pa chuna han hui de papa kol ku nga chuan in pasal tha ten chung te chu ti dan ko ngan shelo em ni apu en hau pa chuna han tia udai lo va chuan mai mo ka hian tlangwal som nga do na ruai thina tin amala mai mo ka ma chon ngam le nial ngam mi huai sen nei miu hek lo le kan tuar tlok ani hi a han ti zuai raya kol ku nga chuan ani chuan khonge lalmual lam thil thleng chu ka han chian ve reng teang ti pa chuan asilai le ipte pui chula in a chho ta thau thawa lalmual a thlen chho ma chuan thom vunga nen in tok lolin kol ku nga chuan vunga ina zuk tlan la ka silai pakhat kha zuk laro ti pa chuan akal pel ngal fuwa maya vunga po chuan man mo takin pudai lo vate in chu apana atlan thla hloka ina zuk thlen chuan thode hluam chungin kapu kol ku ngan silai pakhat zuk laro ti pa chuan kong ka biang chu avuan ran maya
sang zuali chuan silai chu rang takalo pevatin vunga po chu muang chang lovin lal in lampan chuan atlan chole ta dora kol ku ngan lal tual a thlen chho chuan khotual tlangwal le nu nau te baka khualwal te chu an lo ding thap loma pasal tha mai mo ka chuan lal le ka tlang sang atang chuan ring leng long hian ka soi chun riamo tuk thuan ai khama lal in kota hian in chia chun tur chu lo da khom vekang cheu ka thu hialin omani chuan in na salo khopang a han ti tu na chu trong kam chu kol ku nga chuan a hel kher mai mi pui zinga tang chuan zoi le fia taxi hian ke ni chung chuan chia pek kan tum to hlainem a han ti dam thlapa chu o chu a zoi viu na in a lo chuan a lam chu khotual lam le khualwal lam chuan an lo hoi ta thap mai le chu ti lai tak chuan vunga po a lo thleng ve chia kol ku nga chuan phun sup hian min lo ve ngang che a han ti supa kol ku nga chuan in ring tak le atul huna man mai thei tur chuan asilai chu kengin malam chu a han pan pheya mai mo ka chuan atu phiang sen chu ngei nia ka thui han nial ngam ve chu le thin rim mai central chuan kol ku nga en paina han tia kol ku nga chuan ngai poi mo lo zetin in rem na bo chadu khopin in lo duam hle ni mo in rem na khan kum thum chung chawani lom ni chia choi tur kha ati vot tarai mai mo ka chuan thin rim zathian chu chu ke man rem ka ti hun huna ka ti topang a han ti chang ve khal maya kol ku nga chuan ring deuh jok chuan lalpa kha in rem na kha kum thum chung ani lom ni a han ti langa lalpa chu lei ka tlang sanga chuan chuang chuakin kan in rem na ang chuan kum thum chung chuan yelo mai mo ka mel zau pa chuan a han tia a mela chuan a hlau mel em zui le ngala kol ku nga chuan chu ti ani chuan voina tangin he khuwa hi chia khuwa ani to lovang tu man kan da in kan peto bok hek lovang atirum ve ta al mai le chu tia an mani thlawang hau tu le mai mo ka laumi lo tu an om chu tian te tlangwal te a chuan chona thar le phur na thar pe in valupa than hlira chuan tlangwal te u ha ta kain tho chu sa hi a thlonin in pe fo don am ni a han ti lo maya tlangwal te chu an thum ta hu mai pasal tha mai mo ka chuan kol ku nga chu ko wa pa in nang kha in la huai sen viu ani mo tu nge i ma ading hi siam buan mun mi sang ralu som khai to pasal tha mai mo ka sa le ral ma tlan ngai lo ka ni hi ti pain lal tual zola chuan aron tum thathum dop maya kol ku nga chu in ring om po om suang lo chuan i ming le khua chuan katan hlut na le poimo na anei te chiam lovania pasal tha a han ti vot raya mai mo ka chuan nawa nangang reng min poisa lo tu hi kala rengai lo ngai dam min dil lo ani chuan ilu kha khi sala ma khian katar nge yang ati thum ta chak mai kol ku nga chuan mi doi zeple duam te laka ngai dam kadil ngai lo eng ti ka ma kadil ngai hek lovang ati rum ve ta ul maya in be na chu thleng ngai don ti hriat tak chuan khualwal te le khotual mi te chuan mun chu an lo kian sapa buan mun tlangwal te chuan chu tiang khopa an pasal tha lau lo tu chu tu nge ani an hre cha khop mai le pasal tha mai mo ka chuan nawa pial rali thlen hun chuan pasal tha mai mo ka chia lo ka ni i lo ti don nia ti pa chuan a chem pui chu a han hum nget sawa kol ku nga ero chu aom dan pa nga in ala om renga chu ta ti thin rim tum tak chuan chak poi lo lu chua dar tu kol ku nga hian tu rong ma abol ngai lo abol bok hek lovang atiram ve ta mak mai chu ming an hre chi a chu khualwal le khotual te po chu ka havin kol ku nga chu an en ta tlok maya tlang tin mun tina pasal tha rum chewa phuba lak sak tu ti chuan a ming chu an lo hre hle lom to lo nia atakan han mu chu oi har anti jok hialani
pasal tha mai mo ka poin kol ku nga ming a riat zat chuan a thawa manin engtine motak chuan aom ngala ma selo tong lianin a soitam ma to thlatani makti takin chu tlangwal lanaw pang tak mai chu a en tlok maya kol ku nga chuan puwa itum chuan len ta che ti pa chuan api aro ku nga om chu mu in asilai chu a han pe ngala chuta achem pui siam le tlevar mai chu phorin ading kak ta ha mai mo kan chu chem pui a mu rual chuan amu manga alo mu fo thin chem pui hlau om takha ani ti chu a hra chiang ngang mai le khur deuh dar hian kha chem pui kha engtin ngei nei thei a han ti loi ru maya kol ku nga ero chuan nui zat mel zatin pasal tha ralu som khai to chu izam cheta mai lo a han ti le sak maya pasal tha mai mo ka lau nei lova an soi thin chutia tlangwal tuai tir ma a khur ta duran mu chuan anaw te ho chuan mak an ti zual kher mai pasal tha mai mo ka chu khur durin lal tual lai a chuan a chem pui chu thavin a thing thita nok mai o khur le loi ru chuan tlangwal idu chuan kalu chu la ro le ti pain nuai lam chu abi runa kol ku nga chuan nui sup pain nilove pasal tha min beingam lo tu la ka siam kalek ngai lo kalu sala matar ituma nilom ni thota che zoi fia taxi chuan a han ti le a mai mo ka chuan tlangwal khonga in min nun lul ro tu ma hne thei ni lo huai ho tak ngial poin an hlau che nia ila ka siam lek ngam tur ka nilove atiloi ru maya chuta zat chuan lal le khon bol te me po makti in an kata hau mai kol ku nga chuan ani chuan tu na hian inaw te ho hi an siam le man ruwa zong da thla turin ti ngal ro chuti ani lo chuan tu ma ka dim hlek don lo chuania ati vin ta that mai buan hun tlangwal te chuan chu thu an hriat chuan an pasal tha thu pek po ngak lovin an ip te pui chop chuan an the thlata phoka kol ku nga chuan valu pa than hlir a chumit mei zavin valu pa chuan chung man ruwa silai le chem pui le fei te churang takin akhom ta zunga kol ku nga chuan tuna hian arang thei ang berin khua hi chua san ngal ro voi khat po tian te lam hoya ke in lo pen le ni ngai chuan tu ma damin in chua klek lovang valupa chem pui pani khatal khachu han pe vela ati zui zata valupa than lira chuan chem pui pani chu a han the chua saka mai mo ka chuan tlangwal iza ngai na wangin kalom hle mai nang ne na buena nei hi ka du lova chu wang chuan kan lo kir to ngai lovang ti in man mo takin nung lam po hoi to lovin tian te khua chu an chua san ta ngala buan hun pasal tha mai mo ka te ho chuan man mo takin tian te khua chu an chua san loka an in ven na nei chun chu chem pui pani mai chu ni ta tlangwal then khat chulung oi zan lovin an phun deuh sepa mai mo ka chuan naw teu kan silai le chem pui te chu a ui om lo ani lo nungdama helai kan thleng thei ringot po hi lom om takani kha pasal tha kha kan vai pon ma chon mai la kan ne in kan dam kho chuak kher lawang chu wang chuan lung lova la lovin lung oi zir phot mai teu khalai huna khan lulul chuin vathi taringotila kan chung te din mun tur in ngai tu mi lo ti na nia a han ti ta ka chuan tlangwal ho chuan an pasal tha thu sei chu adik an ti in an thota deuh huai hloma tlangwal then khat chuan zui tu an nei le nei lo chu thlekin an hoile deuh shak thina zui tu nei ngat se chuan in hum him na tur chem pui pani bak nei hek lo le an chana chau tur zia chu an ngai tu chuan monga hol ang zokin an mong chu akang hlang kher mai chutia buan mun ho an liam tak nu chuan lalpa kal khama chuan kol ku nga chu leika tlang sang lama chho tur chuan a han soma ma se kol ku nga ero chuan rel ruk san tumin mi puilam chu apan mek thunga chuti lai chuan pudai lova chuan ring leng long hian
katupa lo chuak ro le aron ti talo lo mai ro ku nga le thom vunga chuan kol ku nga chu chelin mi pui malama chuan an ron nor pheya han tang view ma se ti wak ngai na hrelo chuan ro ku nga te pani chu in la hre khopang ti na han mel roka an ni pani la chuan ngai poimo lo zet chuan an lo khivar var thunga zoi muang chuan lalpa om na bula chuan lon chovin lalpa kal khama chuan khonge kan mi huai sen le lalfa pa hi huai sen no pui kan hlan tiang ti pa chuan zu pui eng ku mai lal saki eng pu to khatlung mai tlang au pa kutami chula in kol ku nga chu han hlana kol ku nga chuan in tharung takalak pa chuan lalpa zu nge nge athum tuin chol hal adomin hadam song melo tina han fak sak luama lalpa kal khama chunui vurin voin hian kan hriat vek angin kan mi huai sen sir telal fapa wangin zalen kan lo ni ta min diriama min nuai chia tu te kha tuna chuan hlavin an om ve ta thungani hey mel ma telaka ralak thil engemo zat kan man boka heng zong ero chu kan lal fapakuta om ro se anin tha ati dan le trula ti danin ti mai ro se ti in kol ku nga chu thu soi tur chuan a han som nga la kol ku nga chuan mi a hne theina tak chu mang chuakin ngoi reng chuan mi puilam chu hoin a han thlek kualte te phota chuta o thian kharin tian te mi pui te u in chunga lom thu soi tur tam tak ka ne ani in khuwa min lo mi khual dan le in zinga mi ang deuh tho maya min ena wangin lom thu ka han soi ma sange a han tilete te a voin hian lalfa pa kani to lova mi pa ngai satlia kani to zo kani lalfa pani na chu tlan sanin tuna hian suar hliap lama kani saizi kite bel tura kan khuwa sirte atanga local kania mase helai huna hian kapu om ve wangin karon tlokoi masazoka tuna tang chuan minaran mai kanito ti kha min lo hriat sak don nia a han ti tada dapa chu thu an hriat chuan mi puilam chu an thum deuh huka lal le upa ho phei chu phok tak chuan an lo ka hau mai lalpa kal khama churang takalo ding chuak vatin e khai khoya pom la lalfa pa ini na chu bo chuang hlene idu phot chuan ka khuwa hian itan huna om rengania idu na huna itan po ichen na tur katlang valten an puat he rengania be sei nei zatina hantia kol ku nga chulo in rol vatin lalpa ka chungain thanna kalome tin khang silai le chempui kha chu lal ini angin idu duai ti turin thu nei ani khang zong lalpa karel turani love a han ti dam thlapa lal azana le ama ai ngai tlom na chuan tian telal le khon bol te mai baka nu naw le tlangwal te chu ane tak zetani kol ku nga chuan ngai sang ti hriat takin nula homal chuan an lo thlek no hloma thawal moi kan runa lo loi ta che ti mela melin nu le pathen khat pon mak pa atana I zetin chil thitla lo chavin an lo thlir boka kol ku nga lal le kapuya tanga alo chuk thla chu a thian thar te pani ro ku nga le thom vunga chuan nui vura lo panin voile khata an choi ta thut maya tlangwal ho chuan lo zom vatin an vor talo lob maya achanga aleiro hlulang zau te chunula ho chuan an lo khek pui tuara an da thak me chuan kol ku nga chu azak kher mai hoi po hoi chuak thangam lo chuan man mo zetin in lampanin akal dora a thian te chuan silai hum ve chung chuan an lo hlok boka sir te kholama ve thung chuan aiza male sang bera te chuan an thian pa chu engtika nge alo ki rang ti chungai tuin nitin mai hian lungdo lam chu an thlir all lova ngur pui chuan ni khatte po a u naw pa kol kunga ngai tualo chuan ala om chin mi lovin nula hlim thei tak ni thin kha tuna chuan nula khongai thak taka achang zo trep to ni
cho ai thei lova mut mula atua thei heklo ni khat chu anu thang moi chuan ngurpui local te ti pa chuan abula thutna ol chu ahan ko hunga ngurpui chu muang changa lo kalin anu bula chuan thun mun chu han rema anu chuan thutak fe mai hian ngurpui yom dan hi chu tlem chuan i thak dang lamanga yani mi soite po kan kailu tuk palange ahan ti sa ngurpui chu angoi renga chun zom zel tur